Sinin chan na chuan doctor lo langin ani chuan kalon puya che Miss Lin tuna hian fakar sari na ipai mek ani a han ti ma se ama a thu mek chu a lom mel vak lawa report chu enin aril ru chuan engtin nia ni thei thakha cha om to sin kan kum thum kon chekatan khan alo ti a hun kal to ngai to chuakin a pasal ni lai mek I chen chuan an kon chek chu pe in a hne na kapu wang chawin ani kan in nei ang chuan kan in nei hun chung tur po kum thum ani ang ti hi alo shila doctor hne na chuan fa hi ka ti tla du ani a han ti ani chuan Miss Lin ma se phiri pa ya sin ti ya a han shil phei chuan a thong hle a ina chuan lungai takin alo oma a pasal I chen chu a kol thin ma se ala thei box si lo aril ru chuan kumthum lai kan lo khosa dun ve to a ti chung po chuan ti hian mo min la ti don a ti a TV ya chuan news lo langin reporter te chuan tang group president mangai masaber Miss Wenkin lo letin ama president tangi chen nge in airport ta alamani an han ti chu a thin rim ve hle a dingin ole hei wang nge hi ani mo ka call ilak theilo a ti a ama chuan call dongin a han lak chuan mi papakhat lo ni ani chuan jawsu tiaron kawin news kha kalo mu a icha em a ti a tha thu le engpo ni se tangi chen te chuan ama du thu nge ya min nei ani lawa a tur ve reng ania alo ti kan kon cheka zo chep to a ti vel soin alo kol tu pa hne na chuan min ngai to wangin kalome ma se keima in ka boy pui thei nge yang ti in kol chu an da a apum chu khoin naute te u lungai su u pa nei don lo ma ula in nu hian tha takin ke en kol nge yang che u ti in ama le ama chu a in bia zing lo ni chuan chu thlenga khan alo mu hi la doorbell ri wang chuan harin awa honge Wenking khalo ni in ani chuan ye chen sana lo kengin a hne na chuan tungei ni a han ti masa Wenking chuan o nang hi anu puyan ti khai nyang mo ti in hei ni zana asana ka ina thei hila lo pele turin kalo kalani hi ti ina pe ani po chuan a han ena atani nge hi lo ti in miskin chu ti turi nei lo hle nyang mo heteng thil hok tak pe tur te I local thei alo ti ve Wenking lu han tum ringot chu lo dangin enge ti itumai ile thei to ang alo ti ani la chuan he hmuna thu bere mo I in ti yem ni alo ti a ma se lo zam du bik lawin tuna chuan o ka thu ber alo ti Wenking chuan izam lo ve hle mai nang hi chu tuna chuan ka ai o tu mai mai le ni a lo ngai reng ro tu zok nge I chen hian a thlan don nang nge ke ti ina kal san I chen po lo thlengin chaw kalama pana jaw shu po lo thu ranin awa pan hei ei tur kalo hon che a ti in do kana chuan avada jaw shu chuan tinge ni zani lo ho lawa ka ko la I la thei si lo alo ti wat ani chuan nya ni zan khan Northern Province lama meeting kan neya chuan ka phone bachi lo thi nen ka shil thei lo che a alo ti hei eila ka va intify ve ange ti in kal sana jawshu chuan asana kha humin tangi chen ti hian mo dot min la shil zel don ti ril ru in a inbwal zo alo let le po chuan a ei tur da alo la khoi lo wang chuan I ei pe lo mi ti in da thla a alom lo mel ema wang chuan tinge imu ta fu chia na nge a ti I chen hun kal torun langin amani kha ani a Wenkin khan lo mu in a kar chunga chuan una pa I chen nupui nei don ti chuan mi po lo ron ve turania ipu wangin inei ti chu ka sha a I du thu reng wang po ni lowin chuan tuna inupui po hi chen va dro ti vel chuan alo shil I chen chuan lo house shepin kanuna lo bai tum su ti in chuak tur chuan alo ti Wenkin chuan abula asana chula in a chuak tau zui nga la I chen chuan a secretary hne na chuan Li Chen Northern Province lama meeting turin kalang ti in an chuak ta ngal
tun huna lo let le in an serious dun hle a jaw shu chu tu emo in lo kolin tu nge a zo chuan tu ma ni lo thu in lo changa aril ru chuan lin shu kum thum chung khan I chunga eng chiang nge kalo ti ni ti in a in zot jaw shu chuan a hne na chuan I chen he kum thum kan contract po a zo chep to a thak hat sia om to eng tin ngen yang a ti chuan aril ru chuan I chen chuan thak hat le ka om to a ka kyanga hian om pe to lo hle ani mo ti in a ngai to in hum ru in eng huna po kan su thei to e alo ti a jaw shu po chuan aril ru chuan a top thleng a pe lo ani nge yang alo ti ve bok in sum deuh chung hian ani chuan ti fel hun tur soi chiang ila a ti I chen chuan a lawyer alo biak tur thu le ni ni khat vel bak angai lawang I sign tur ka lo ba sai don ya ti in a shela chuan villa hi I neyanga chu mai ni lowin city center ra apartment nen son poisa 5 million za ka pe bokang che a ti chuan jaw shu chuan in chu angai lo chuan poisa po million so ma tok chu po chu ka rulet li ang che ka nei huna alo ti I chen chuan hetiang fakau hian ani mo keinen in som na nei lo I du a han ti jaw shwe ro chuan ni lowe kan pahnia boina kan nei lo na na ni alo ti ve thunga I chen chuan an hun kal to te ngai to in ama chuan chutia an in nei chu sheuma ti ngai hau lawa a ho te chu nuama ti pha em zo khi alo ni a har chhuak in adinga ole kaloyar chu lo bai pui turin kalo shil don ya arei lo tura nga yang ti in a kal san jaw shu chuan aril ru chuan kan hlim na te chu arei si lawa ti in ka tel lawin I hlim zo ka be se ati ve vong vonga sin ron in thlakin civil affairs office atang an lo chhuaka anin chen na ti felin po na chuan jaw shu chu tlangwal pakhat hian lo ngak wenkin po ron tlan phein unau pai chen ti in ron vuana kalo ngak chi a han ti an thil ken a mu chuan alom ru hle a hetianga ma a inin chen hi kalo ring lawa a ti le jaw shu po kar lama phein tlangwal chuan lo hun sakin a chulut aril ru chuan tangi chen kanin mu to lo ka be se a ti a I chen po chuan so ami pa mangai chu ani nge yang ti in jaw shu I zalen ta e a ti ril ru ve bok hun lo liama kumsari lai lo ve to jaw shu po chaina arun le tin akyanga chuan a fa te ni om tak chu an lo lang ve a me cheno pang chuan anu ka zuna chhuak alo ti ani po in kalo kalpu yang che ti a shwaya tum chu alo du law jaw shu ne na chuan anu no hi alian ve to I kalpui kher ka ngai to hleinem alo ti a unau pa chuan keiman kalo ve ngang ti in a kalpui thei thu chu a shila ani po chuan ole chengcheng kuta ka da e ti in a kaltir ve mai an luta chutia pona alo ngak chu wen king kharun thlengin kal tur chuan alo som I chen chuan no pangte a nga thu chu alo shil ma se ani chuan auction an chan chep to ti in designer she yu thil kha min le saki in tiam kha ti in akal lu pui ta da ya jaw shu te ne nanin mulo cha cha no te u naw lo chhuak po chu in varei ve po na anti si in min ngak rei to lutok ti in akal pui ngal an che na turan thlen chuan a tha thu velan soi lin shu chuan no chu tinge ibahlim lo ve ti in a han zot mi pahmel that deuh an to thu le ma se thla alak pui ma a alo kalbo man thu alo soya chen po chuan mel tha atilu tuka alo ti an lo nuya lin shu chuan nakina I mul em ti in alo nem ko la don chu a han lak chuan miss lin auction nei na lama I thil an lilam do na wangin I lo kal ve thei chuan an ron ti a ani po chuan akal tur thu in alo chang anti si ne na chuan a fa te chu lo enjoy tur ra thu cha in an kala chen chuan no ne na chuan kha uncle kha I du viawem ni a han ti ani po chuan o ama kha kan pa atan ka du ani alo ti a
ole kei pon ka du alom ti dan kan ngai to don nia alo ti ya engtin alo ti chuan plan kan ngai to angi alo ti action nei na tura po e chen le wen king te chu an thlenga mi ten an lo mu chuan an lo fak hle a anin me hle mai ti te in rewak lawa lin shu ron thlengin a mai khunan mai kor lo wa in a ron lut chu chhelo an lo ti in an lo en na sa hle i chen te chut na pia loka chuan a thu ve a ama i chen tak nyal pon a mu nu ang ti in a lo en deuh renga wen kin chuan tinge i shat nu em ni nge i du zok i ve en ngun ve a lo ti ani la chuan malam ngai ven turin a lo ti thung lin shu po chuan an ni chu lo enin anin mil hle ani nge yang a lo ti ve a an host ron ding chhuakin chan na a ron neya designer she yu design ani thu te soin chimoi tak mai a ron tilang chu thil chu million so ma chan ani tur thu a han soi chuan i chen chuan million som nga in a lo changa an chan san em awang chuan mi te makti chu a hlo hle lin shu po chuan makati hle a i chen ro chuan ama a sha chhuawang chuan a ril ruwa a cham reng maya chutaka ra a dot leya an nilam tur chu ron tilangin zungbun the only one in this life ti apho ani a chu vele i chen chuan she chhuakin lin shu soi ama anin nei la ya mi kha designer she yu anga inda lin shu chu va enin nang hi ini em avati ma se ani chuan min hayani nge yang alo ti a chu zungbun chu million so ma chan ni in ma se i chen chuan million za la in lo chang nga la akuta omle ta mi te chuan miss wen chu awa nei le mai anin hwal na zungbun tur ani nge yang an lo ti ve boka chutia an chan zo chuan lin shu po ron ding chhuakin lom na a hlana a chhuak ta ngal i chen chuan zui mai tuma ma se a thil leite kha an lo pe a ani chuan chi chu wen king pe vatin zungbun chu ala a atlan chhuak ngal dai wen kin chuan tinge zungbun kha kata tur ni lawem ni ti ina auzuya a chipek po chhuwa ta voma a thin rim hle tu emo kolin engemo a min puila ka du ani ti ina shil chuti la yin i chen chuan lin shu chu lo omin a mu zo lawa a zungbun kha kengin ke hian ka ngai ro zo kem ni ti ina in ngai twa si na ron in thlaka company building lian tak lo langin no le chen chen po a chhunga an lo lut meka no chuan heta hian mo uncle kha a tho a alo ti a unau pa chuan an chhui chhuat to thu lo changin receptionist bula chuan vakalin ani chuan engi hetain lo ti don alo ti an ni chuan an pa an mu tur thu in an lo changa tunge in pa chu alo ti chuan tangi chen an lo ti an ni chuan an lo oi lo hle a do soi lo tur chuan an lo ti ma se an ni chuan thu di ka nui thu chu an lo soi ve tlata i chen po a ron lang hlul an lo mu ve le no chuan a pa ti lo kwa ngalin ani po chuan lo van vat midang lo om ve te chuan he kan president hi fa ala nei lo wi mokatia heng no pangte hi miss weni ne na an fa te ti na nge engi omsia ti in an lo boi nga hle a i chen chuan office lama shwain an hne na chuan ole no pangte u kanin mule ta a ama khan mel cha min ti a tuna in pa angin min kaule a engi omsia a han ti an ni chuan an pa tur an du thu in an lo changa a chhong kher mai tu tenge in ming a ti chuan no chuan lo chang vatin ke hi no kanya chuan ka unau pa hi chen chen ania lo ti in ma se chen chen jok chuan an ming pum lo shilin lin yu chen ani thu le a unau nu chu lin yu no ani thu chu alo shil ve thunga i chen chuan in chen na soi ula mi ka thla tir don cheunia a han ti chuan no chuan apa min pe chhoi tu mem ni alo ti apa a alo ti hu no vek chuan pa karila cham e ti in an ma e tur chu amel chen po chuan lo kokin no hian strawberry cake hi e chak ti in lo shilwat
i chen chuan lo lak sakin ei tira aril ru chuan lin shu po khan angai na sin ati a anui deu chen chuan nupui nei tu empty in zota anei lo thu chu alo chang ani bel nu alo ti le bel nu po anei lo thu chu alo soi le a ani chuan kan pa atan I thadon lu tok ti in a soi chu zakin a in hup le a I chen po lo nuin in chung ten an ngai tu ang che u enge an ti re re a han ti chuan an nu chu a boi chin thu an lo soya engna nge a tho a han ti chuan no chuan designer thiam dewani thu chu alo soi a hminga zo chuan lin a ti mana ma se chen chuan aka lo hupin an nu hming chu chen si ani thu chu alo soi keu no chuan an nu ko la donga khonge in om alo ti chen chuan no in strawberry cake e cha ka kan le hei kan lo ho don chia ti in do to lo shile I chen po chu alo nui top lo ho va tur chuan a ti ta ka chuan an ni po kalan tuma no hne na chuan a phone number asana a chuan a save saka mamo in nei chuan min lo call don nia ti in akal tir ta bok an chuak tur chu an nu ron lut mu in an bi ruwata lin shi po receptionist ne na thil lo da in tangi chen ta tur ti in a pe a chu thil a pek chu million som kha ani ama anin chena ala kha chu da in a chuak le nga la chu tia a chuak chu mi pa pakhat hian lo en wen king kha kolin a hne na chuan I thil chui tur min ti kha ka lo en to a I ring dike she yu kha lin shu ani ti in fa pahni anei bok ti in a shila no le chen chuak tur po a in ve ringa wen king chuan lung oi lo zet hian karin dan che ani ti in anni kha minda thatsak la chuan tang group share 20% hi ita aniang ati chuan alo phur hle a te reng mai ti in mas se I thutia ma khan I din nge anga yan ya ti in call chu anda a